Tlang au channel lo thlir chen tu te in zawain chibai le vek ule tun chum video a chuan comedy romance genre movie mu nom le danglam le piktak weird science ti hi thlira ngai thlak ho na hun ilo nei le ang umyang rol thar pahni Gary le White te chu omin anni pahni hi skula mi palar lo ber pole to kho khama in enga ma anti lem lo anni a chuti lain meichia ero an lom don ve hle thung nidang ang bukin hemini po hian meicherwal ho workout lai chu brala changa thlirin du thuan sam vela heng meiche ho ne na party ho ang te in anin suang to velani chuti lai tak chuan an skula mi pachim omle swal zet zet pani te chu an hnunga ronding thutin anin rin lo lai tak main an ki kor chu an ron po thlak sak pop maya meiche ho workout lai po an top mak an zaklu tuk chu ngoi rengin an kalson wangwang hoitanu le pa te chu kar top chol manga an jin chwa don wangin Gary po an in lama riak phein mutpa a TV show pakhat Frankenstein an endun lai chuan Gary chuan ngai tuana thar nei thutin achian pa bula chuan kan pani hian kan mei chemi lo sia chuwangin Frankenstein ang hian enga nge kan mei chedu thu sam chu kan siam chwa ve mai lawang atia ma se White jok ero chuan thil ti thei ani aring lo hulwal thung hun enge mo chen an soidun nu chuan an du thu sam mei chia an chuang to na mi ang siam chuak tur chuan ma an la chanta meche magazine shang te chulak homin an du lai ya an chebunga chu computer a thun zelin Barbie nen war chu an thun zom bokani chut chilin anin pe ta mo tia enter ki chon meta chu vele science chuan naron thok chanin an in chung zone van te chu aron sen phut maya radiation chuan an in pumin atwa mup bok thila chu na men lavatle in an boy dun ta hle in chunga electric kai noilam chi zong te chu off vekin computer te po chu an off vel ngota ma se are pha haulo Gary ti ngai na shelo chuan baseball bet chula in computer chu avota buai mai lavo chhezo chuang haulovin tukvera athe thlatop an Barbie man la chu alo om to reng lo ti mu in angai nan shelo dun rap mang ang taka an tom sen reng lai chuan boruak maksak tak chu zoya haron zia om chawin kong khara tang chuan me chenal le chelo zet an me chedu lai rem khoma siam an tum ang chia chu aron lang ta heu mai le an be sei lo lutuk maya atak taka chu tiang me chia an siam chuak ta hlol mai chu an oi theilo hial zok me chia la chuan a siam chuak tu te an ni boka enge ka ti sak theyang cheu ti vel na pin aza em mai bokani an pathuma anin bwal ho nu chuan an mei che siam chua chelo zet ne na chuak ho tur chuan an in buat sai chanta mei chia chuan karnal le changkang zeta phurin makan ti dun hle iru kemni iru theyem ni an ti chuan mei chia chuan kadu du ka nei theyalom engpo ni se party na kan kaldon chuan enge ka hming tur te hini ve don re a min phua sak ula ati zom zat Gary bial no hlui ming choin Lisa ti chu a mingatan an phua sak ta bokani an kalna mun tur chu thengin checking an lo be uluk viau Gary chu azam chanta he munakal tur hi chuan kan kumin a support chi akawan ring lo em atia chu vele Lisa chuan an ai dilem tur kumsom ni pakhat lai upa an ni ti tarlan na chu ron phor ngal chatin olsam te in an lutlang thei ta hlau Lisa le Gary te chu patling rual ho bula chu in zuan in tir nu chuan Gary chu a chenoi ta viau mai roi chungin a star nu in aril ru ati nat sak dan le ati za dan chin te chu soin ati ti tui ta viau maya a nuwa phei chuan tong zwa tur po om to lovin a chat thlatiti zui ta maya an ho pui pha ta nge ni an ho konga chuan Lisa chuan ani le u laka khan ka chungchang hi engtin nge isoi felang tina zota White chuan lungai su ka chingfel vek mayang ati takna a arel ru chung rila ero azam ru hle thung a chan chu a unaw pa hi mi butut le rawrum tak mai ani wangani
Ahla uruk ang ngayin a unang pa-film lautak, chat chuan, in baron hotlay vetiin, alaw kam khat ngal pang. Naktuk zing ma in dollar za somsari pa nga min peyang che ani lau chuan, an om lau laya i om dan hi, kanule kapate kashil vek ani mai tiin ala vaw zui. Chuta in chung lama chuan, wai tan a chan pa Geria rui lutuk, a buai pui lai chu phok le in, a an khum don le ngal chiam. Gary amut feltir nu chuan wai chu Lisa mutura chuak le in anin mutange. Zing an har chuan a ma zan lama thil thleng te chu thil ni thei tak taka an da lo wangin an mu mang mai ani an ring ta dewa. Ma se atak tak ni si in chauka achangin tuk chuan ay hune ti in Lisa chu aron out al mai. Wai chu thau thurin Lisa underwear chu lo hachotin chauka Lisa muturin akal ngal. Lisa bula chuan chetan poisa peturin min wawa pek tor la chu kanei der silova chu wangin thil mak enge motimai te ti in angen top. Chet po churon thau ve che in a poisa tor chu aron dil ngal chat. Min pek theilo chuan i VCR khakalak sakmayang che alati mak zui. Chun lama chuan Lisa hawin mola an kala Lisa chuan ti konfi dun sotin me chihan biak lum lam vel po anjak chu to big lo. Lisa thille nga ka nuam ti maya an khik da var lai chuan ti du da thin tu te bok churon lang le in an thil in lai chuan an ron le ngik maya engtin ma an tilet vengam der bok silo. Chuta khang rol thar chim om ayen le mek che chuan Lisa chu muve thutin chelawan ti dun le a an mi tatlalau chawani. Zui ngalin be sei nei takin an in mel shatir vel. Chuti lai tak chuan Gary le wai te chu kara ron tlanin thu pe takin Lisa chu kar chunga lut ngal turin antivel. Alu ma in Lisa chuan Gary chu abianga kisnapin an chut lu fel nu chuan zan ina wai te na party omdona local ve nge yang cheu midang po lo shil dar ve ulati in Lisa chuan asom zui pokani. Anu le paten an sha chua kang ti hlau tu wai la chuan party chu chulri zong mayang u kanu le ka paten an sha chua chuan katana poi thui zo kang call of le mai ro ti in Lisa chu anor sek mai le ngal. Lisa chuan lungai su engki ma felvek mayang tia changin Gary te in lama party na a kaltir ve turin anu le pate chu awangen sakle ngal bokani. A phan chan to mel wang le achong dan mi chal del deuh taka wang te chuan Gary nu le pate chuan an lo lom wak lo bok. Gary chu chua pui lui tho atuma wangin apa thin rim chuan police ho bia katuma chu vele Lisa chuan silai ron lek chuakin Gary pa chu atin chil tareng mai. Ti chuan anu le pa terem ti wak lo chung Gary chu shwai chuakin Gary a omanuam theimo lo. Ina ka hole hun chu ka chak lo viawang oti in a ho hun tur mut mai chu a ho phur chantani. Lisa chuan lungai su an pahni khan ka doye lom engman shete ulo mai ti in alo chang le mak. Ti chuan wai te ina chuan party tura ronkal tur ho chu lo ngak chapin kongka an ron kik takar mai. Chuta le kongka an han hon nak chuan tlei rol za chuang te me mai tur te chu an in chunga ron lu tumin an lo in tlar mur mai le. In nei tu ber white page chu ni khoshilovin atluk pha hial. Ti chuan party chu an han nei chhota taka white te in chung po an ching phul ne hlom viau mai. Tin white le Gary te ti du da chin tu ayen le mex te po ron tel ve in an bial nu te ve hili le dep te po an shwai tel ve nge bukani. Chuti lain an be se aya mishing ron tam over talutu ka wang chuan Gary le white te chu an buai dun le. Hili le dep te chuan in chung chu fangkwalin Gary te tomna bedroom kong khar chu an kik takar mai. Gary chuan hongin an mel a ho rwal chuan a khar le ngal. Bedroom man ve an du awang chuan lu tir ve le in mel shatir na te an neya. Heng me che pani te hi an sian du na an star te ve an ni awangin an zam dun mai boka.
an o te chu aloi sin rut mai ni milo chat hiam lok te u anti awangin shower room lama lutin an chian don chuan be se na an nei sang ngal em mai bok an du ve de ve ve angain chan lak dun an tum viau aru ka bi thak dek an tum lai chuan an ni chu lo chuak man dai to in me chelian zet pahni an lo om man dai le lama alisa chuan hili te chian dun chu mu in wide le geri te nen khan in bual ho ta che u an lo ti venguta angai na an shilo dun rap wai ta pi le pu te la chu restaurant a chol dun mekin anu le pa te om lo laya an tu te tlo a thon thut chu an lo la tum ve mek zui ayan te chian dun la chuan an bial nu te po ngai sak to lo lekin lisa ngot mai chu la boy puin an chu chil run reng mai ni ani la chuan ke te chu geri le wai te ta lom kani a chan chumin siam tuan ni a an thu che ka oyang ati mak mai si chu vele ayan le wek se chuan geri te chian dun chu mu in an chunga an thil ti chin zo zai ti awanga ngai dam an dil nu chuan zan ina tan che alisa hi min lo ho tir ve te u ti in an la dil zui chu mi nu chuan in rem siam na nein lisa li an bial nu te ve in thleng chuan tum ta ni ti chuan le in kom chawin anin po tlang ta phiana lisa an siam chwa dan te chu soin an tan me chedang siam sak ve te chu an tum ta hial mai ni an du ang to ka an set up fel nu chuan enter met le in chu vele ama ang che in van te chu aron sen le phut maya thil mak deu chu aron thleng chan ta thalak frame an tar te chu aron lam don hai maya chauka om ho zong la chu an vai pol phut mai boka thli chu namen lawa thobokin ama a thil thlen dan nen chuan tlemin a in person ta deuh hlekani mase kongka chuan me cherwang am loading le zai to in be se na sang tak nen an lo thlir thup ma se khoilama me chedang ma ni lovin lisa le kaloni lisa chuan me chelem nen wire in connect le nem ti in until ti mai aron shil wire la chu magazine a missile lem nen alo in connect awangin mesel tak lian zet chu chhuata changin aron tol chhota ruak mai in hnoilama la an tu ta surprise tum wai ta pi le pu te chu ron thleng ve che in mi pui jinga chuan rem lovin anin no ve no a an thina ur dun hle bok lisa chu mu in a shil fia nu po a lalung oi theilo pu ber chuan police kawatum ta chu vele lisa chuan freeze me in closet a ada ngal mak wide le geri te po mu tir ve in lisa chuan an chan don chuan huai sen tur le ma ni in rin tok na nei turin a fui ve sawa ma se a soi zo man ma chuan bikers ro room mel zet te chuan tukver dar thalang chu ron suke buain in chung donga chuan anon tlan kwal ta pip mai chuta mi paro room le poisak neilo mel zet ho chu ron lut vele in silai te met puakin mi puyan tiral chi hle lau lu tu ka wanga lau bi ro dai geri le wai te chu lisa chuan an tom ruk na atanga wa phokin song mi swal ron lut ringot le buana siam ho so waching fel ta cheu hero anga in lan theina chance chata kani so tia fui phura tum viau na a ma se an ngam pha chuang te ulo chuta mi swal pa la chuan an tom ruk na ta wai chu ron shom chuak nukin la tom rukur geri po chu chuak ve turin atingal nangni pahni hi inni mo party host tu te chu ti in an chan dun chuan nui za siam nan ti amangin an nui hum chuta an du nu te pahni deple hili ti a chuan vele in an shom dun ta nok chu zet chu mu thei to big lovin an vapan naya rang taka thlawat turin an vati an ho tu pa ber la chuan azom lo mel na samai si geri chuan heng me che ho hi kaltir la chuan mi pui ho hne na hian ngai dam dil bok la he mun hi chwa san ngal ro u ti pa in silain atin zui an ho tu pa chu akap mayang ti hlawin anni ho po chu anin sa seng ve ta ni party azo nu chuan hili le uwai te po nu fum falin an thil ton chung chang te chu an soi don vela le lama geri le dep te po lo in nim nai ve le in
dep chuan Lisa hi itan engi ania alaka feelings inayem ani ne na khai khinin ke hi enge kani ve ti in thik mel takin azo chanta Gary chuan Lisa te chuan meichia kan du na chan ang zong zong te hi a om ve kalom a ma kha chuan ma se tu na chuan enge ka du ti hi ka chiang to a nangma dep hi ka du che ani siam le theido ni la chuan nangma ang chia chia meichia hi ka siam to ang an ti vela athu soi chuan dep po atilom viau mai atuk zinga chuan chat po ron ho ve in an in chung nok nuai mai chu mu in athina sangal phat wai chu zong ngalin Gary le dep te lo mudun lai chu mu in apya loka wai le hili te mudun mek po chu wangule ngatin rang takin wai chu ashom tho ngal in soifia turin ati wai chuan Lisa mu photila ka soifia vekang ati a chumi nu chuan Lisa mu turin chaukalama an chuk dual Lisa chuan thil omzia le thil khendan zong zong te chu a che pakaya changin an soi kau kawa ma se chat eroin a oi therte lo thung an pi le pu te khang a mo nu chuan oi lo the ni to bi khek lo le chat chu biak fal adu awangin Lisa chuan Gary te hne na chuan an chian te chu thla turin adia an kal felta mo tia chuan weekend chunga thil thleng zong zonga hian ika angin engma isoi chuak ho lawang ti min tiam ro ani lo chuan a har sa zongin kanor chi angai ani mai ati wide le Gary te po in an meche star ruk ve ve an be sei phak ho lova an bial nu lawni ve ve ta te chu an chena in thleng ve ve thla in an hlimin nuaman titlang ham ham viau bokani in lama chuan athu soi apom sak du lowangin Lisa chuan cheta chu thil nung makle ten omro de umaya alo chantir mak chet chuan angai angkhan min omtir le shamro khonga itakin chuan engtika ma Gary le uwai te hi katibwai to mi alowang ati a Lisa chuan ipa ngai le thua yang ti in ngakri lok turin ati Gary le uwai te po in chet chu mu in ani chuan rang takin ngai dam alo dil ngala ani po in alan dan su makan ti viau bok chumi nu chuan Lisa mu in an pani chuan an me chedu tak bial nu an nei to thu soin kan thu soi le kan om dan ti hian atina che em an di a Lisa chuan na chukati ma se ka shethiam che ulom mangai le du tak tonga tunang hunin thleng thei hi kalom pui em bok chewani ti in akwa ani chuan ka om ve renga ngai to lawa ka kalsat to mayang cheu ti in amang cha zui tani Lisa akarwal chuan engkim chu apa ngai ang veka ron omle ngalin arwalin a magic te po chubo ngalin chat po mishing pa nga ya aron kirle to wai te nu le pa te chol mang po ron le che in wai te chan dun po in weekend chunga engma thlenglo ang main an lo lom vel sin to bera chuan Lisa churon lang le in athuam no in bel atak samoi na pholang ne jet nen mi pa ho chu workout puin training season anei puya amoi le nal na chu tor zawlovin mi pa ho la chu an luvel de dual mai ni ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha ni le re mai sela video top thenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule